le tu zong zong ta chu kai ve ko le voin tungan video thli tura hian mani na net pack thun dan te poisa transfer dan te kan thlir ho dona a video kan en hmain tle kan soilok nga a detail dawin a chip chiar dawin karon soi dona chan chu nu le pa le pi le pu te ku pa zo te tan account creation ringot po thil boi thla ka ni chu bangin chip chiar thayang darin kan hret thiam tlan vek turin anan soi dona a thiam sa account hon ti te ka tiang tul ti lo tan ka chon a video hi du len lo skip mai nga a video hian in phone a han in Google Play Store a han hei heta hian lu danga chuan alan dang khain ang lo mai thaya ma se zong ola Play Store ti khain onga hela hian search button a hin han lut lenga chuan ti sang sang oma app si man tu ma se tu na chun Google Pay kan ma Google Pay ol sama Google Pay ti ka type pangain chuan search anga hi lu tanga install ang forward ang installer open ang chuan welcome to Google Pay, enter phone number link with your bank account ta hian phone number in type lu tura hian in bank account te in document sang nena in phone number in link na kha in bank account in link na kha in type chulu tanga chuan in next OTP aron request OTP one time password eta hian phone then khata chuan a mai na in detect mai thaya then khata chuan type lu ngai nga type lu ngai kherlo ho ka chuan in lut lang thai tin ani type lu ngai ho khan in message in check nga one time password OTP kha a number in aron thleng nga khami number ka ta in type lu tang ta po hian type kher nga lo in armania ron detect ka chuanin ta hian emi Google Pay apps hi lock film khur thua tia phone screen lock ringot lo a lock du tang khan pin Google pin na create ya emi hin lock anga tinan mission in phone ten khoi thaya kami akan security ya ben thon ngai nei hawa khan hin siam nga ase voina chuan example ani wangin ta hian ti hri mai nga phone screen hian screen lock hian lock down ani continue nga patron chuanin apps chu kan open ta a chuan permission ho hi in allow khan chuanin hemia hian add bank account ya hian lut leng chuanin ta hian in bank account le in phone number in link na in bank account in hon na kha ania tuna kaman tur hi MRB ania zone rural bank kan zong dona Mizoram rural bank ka ko karantin ang chin niya
State Bank kan mang ni chun State Bank ani nga Mizoram Rural MRB kan mang ni chuan Mizoram Rural Bank a hian kan bank mana zir zir kan select am hello le nga okay kan makang tahin UPI pin ngai ta hei UPI pin hi kan nei sa ma se nei sa lo de tan a hriat dan amo a siam that dan kan en le don ani UPI pin kan la hriat lo chuan don't know UPI pin ai hian kan lu tanga chuan ta hian in ATM card in la chhuk nga in ATM card a hai a card number digit ruk nung lampang digit ruk ka type lu tanga chuan a expiry date le month le year ATM card a khan alang veka hnuai a khan expiry date valid up to tia anga khan ani a month le a year number khain type lu tang ATM card kam tak ka man dona wangin ka ti blur ringa ta hian chuan hin next sanga type lu zo OTP ron thleng lenga ai detecting OTP in ti type lu nga kher lo mai thaya thren phat tan chuan a mai nei en fill le mai thaya ma sen fill lo ni chuan message ron thleng OTP in type password ka message kain open anga number ron thleng ka ta hian type lu thlenga chumi zo set UPI pin in pin du in thai ngi to lo tu khami ka in chin chianga thai ngi chi bu ni lo ta hian chuan ko in confirm na tur a voi khatin type non lenga next le don ni account edit chuan account chu kan create zo ta chuan in net pack emo top up thun dan kan en chun zom le nga lang hian in lu tanga mobile recharge te a hian in phone number netpack in thun du na number khata hian in type lut le ta hian in next sanga name ai chu du chu in chunga nga khar lo a continue nga hian in hai atam kop maya tek thun tu offer chi sang sang recommended te 4G 3G 2G data special recharge du ber ka ta hin thun do ni kan thun thin chu kan treve ka kha man hin songa ai te hi man in siak ka validity dam zo adam rei hun adam hun chung te data lu nan zong te an siak ka unlimited calls chuanin thun du kha select anga
ngak hret anga proceed to pay a chuan permission a ron request anga location permission hai grant ang lo le anga ta hian ai chu ka ti blur ringa ka fill don wangin china UPI pin siam khata hian tangkai don che kam UPI te lo wa chuan hin khal tlang thailo a china UPI pin in siam khata hian internet chia tikka na nia ang recharge tikka sei sarang duk ngala kati zong ka nia recharge dan so chuanin paisa transfer dan en liang paisa in transfer don hian Google Pay tanga transfer don hian in transfer na tur te khan Google Pay hin man ve tho ngai ka ria ka chiang chi lo clear au zelanga open lenga Google Pay ka new payment a hian lai hian lo tanga hai kan rewind le loka in payment ti to na sa ho te kha hai ta tang hian en thea chuan in bank account in balance ta check ngal thei boka tang hian chuanin paisa in transfer do ni chuan new payment a hian in lo tanga chuan hai option a om tawa ta hian hai contact number a ron lang tawa in paisa thon du te kha an number in save anga thot anga ya chuanin an number a khan zuk lu tanga paisa thon du te kha number a kan lu ta chuanin hai option sang sang ron langa ta hian pay a hian an lu tang chuanin ta hian paisa kan thon du zat amount tam zong ha kan type panga example a cheng khat te do what for this te hey chu anga khelo do le type shim shima hey chu option a do le do lo ni mai chuan proceed a khan metanga nga ta hian UPI pin box ka ngai lenga ka type lenga ngaka success le ti song khani e lo me